kan fang e. Mei kan chhem vel dawn chiah a, hei bai kan chhuak dawn a vawiin chu bai kan rawn chhuang leh dawn a ni. Aizawl lam atangin khual tha kan thleng hlauh mai a hei Durtlang lam atangin he lamah hianin naupang te le aw aw video tur a ni he lam lo hawi ro le he lam lo hawi ro le. An van hmel tha siau chiau hlawm ve e. Alh dawn chuan e. Aizawl lampang chuan beidawng der mai a hei. Ruat ruat đi. Nuam in ti em? Tunah in awmna vek kha eng nge? Thlam. Aw e in van hre tawh em em. Tikhanin Aizawl a in haw thlak hunah in thiante in hrilh ve ang. Thlam ah te kan chawl a, thlam ah te chaw kan ei dawn a te in ti zut ang aw. Thlam ah chuan nia. Maro a Maro chang sa te comedian te thlam ah kan in nghat a vawiin hian a nuam kan ti khawp mai a hei khual tha kan thleng bawk a ei leh in lam pawh kan hnih nual tur a ngai la tha awm e a lum a nia a lum. A lum riau a. Aw. Mung an tui lam bel rawn chawi chho mek a ni. Aw. Vawiin lama kan aw an deksalai vel tur a ni vawksa rep a ni lo hei mung an tui a nih hi daih a na mung an tui a ni tawp hei hi vawksa a ni lo mung an tui a ni umm tui dawn ve lu bai maw tui dawn chek chek ve mawm tha mai bawk sia umm he lamah hian umm mung an tui kinah ka rawn siam dawn a ni. Hei vawiin a ka inhnahna tur a nia. Nia chawfak na tur hna te chu arsi khan lo la ve se tha lo maw a ti thei ve thei nge em. A nei tu ang mai nia hei a hil tlat. Pu TC Maro a Maro changa mai an hei sa thlak tur an sik mek a ni. A buh pawh hi Maro a buh hi hei a nung tha a dum lup mai a. A hmel phu lovin a buh pawh nei tha a ni. Nia. Maian kan sik anga chuan maian kan sih zawh hian kan muk aw an tam te umm. Eng tih dawn an tam in la dawn mi tam te an la dawn ni mai an te an sik zo tawh a boss lo bye bye ro le Well si pawh chem tum nen a inhum chuan a inhmeh viau mai hei chem tum nen a inhum va mai a. Aw thil kha hrilh zel ro a engmah kha hre vak dawn lo a kan pu hi chuan. Eng a intih ber le i invawm chiak ami. Mukbang tur pahnih an rawn thleng ta chiah e. Vawiinah hian hei Agriculture Department lam atangin chalrang thlawh lai te an rawn fang a, chu chu kawm chianna hun kan nei lawk dawn a ni. Vawiin hian Agriculture Department lama kan hotu ten kan chalrang thlawh hma te an buh hmun te an rawn en fiah a, enge chuan ka pu in rawn tih deuh ber hi le. Vawiinah hian department department atanga vaimim chhung tura kan rawn thlan chalrang leh chu chalrang tih lama vaimim kan chintir ho kha a hmunah kan rawn en dik hlawm a a tlangpui chuan a hrisel tha hlawm ang reng a amaherawhchu hmun thenkhatah chuan pangang fall armyworm kan tihna a lo ei te pawh a awm zeuh zeuh a amaherawhchu a la tam tham lo a. Kan lawm hle mai. Chuanin buh lampang te kha in han en fiah ve tho bawk em? Vaimi mai bakah khan. Buh te pawh kan han en a, chuan helai hmuna an lo harsatna an lo sawi leaf roller kan tih ang chi kha kha khan a lo awm nual bawk a, tunah te pawh hei kan hmu a hetiang hian pangang hian pangang khan a hnah kha a lo khawr a. Khawr a ti hian ti khan hei amah amah awm ta a ni hei a ni maw kha kha pangang pangang a awm a pangang te hi ti hian theng ang chuanin a la tam lo a nih hi chuan mahnia Hetia lo paih ve mai a. Aw. Hla deuhah te paih a, a pang kha tih hlum a. Aw. Hetia tih mai kha a tha a, chumi a nih loh a kan ti seng lo nih chuanin damdawi te pawh hman a ngai a. Aw. Chungah chuan insecticide heng monocrotophos kan tih te emaw khatiang ang a ran thahna ang chi lam kha hman kha a tha a. A tam tham loh chuanin mihring in a tih ve theih mai theih. Mihring in a aw tih ve mai kha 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 a tha ber. Aw. Chuan a tam tham deuh chuanin hman tur insecticide lampang aw hman tur awm tihna a ni maw e min rawn fang min rawn en fiah pui fo turah ngai ila hei kan lawm khawp mai a. E chalrang tlawmai hei kumin kan la ve nual a buh te pawh hei kan hmuh ang hian tha ve tawh khawp mai a amaherawh chu ei chhe tute hi a karah hian an lo awm ve bawk a kan department lam hotu ten hetiang a hmun nge min rawn en fiah pui hi kan lawm tak zet a ni. Hei aw pi maiin a fel khawp mai hei department lam an hotute an tam tui hangin kan tam tui hangin haw ve ngei ngei ngai a tia hei an pe a a lawmawm khawp mai hei mi thil phal tak mai ania mah hi umm umm helaiah hianin an tam min lo pe ve dawn a eh um hei ka nu te thlam ania ka thianpa nu ania ka thianpa nu ni vang hianin ka nu tiin ka ko ve mai a kei pawn ka nu aw tian ba inchhuang zo tawh ami chaw in fak zo tawh maw eh eh ani maw eh Hei a buh pawhin nei tha a sawhchhing nen a nuam hle mai thlam pawhin nei nuam hle mai aw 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 kha kha eng nge urea maw urea hi an phul anga buh hmunah um eh eh hei a hei thlam pawhin nei nuam hle mai mai tih nia Saw lamah ipte pui ka dah daih a maw? Umm hei an ṭam min pe duan a ni ka nun khawi kan lo dawng ang e eh thil sawn pek hi chu aw ka va han lawm tak em ve aw umm eh a tui dawn lutuk tlat mai hei kan kumin umm umm tui dawn lutuk tlat mai a tun kumin kan lo ho hi a zo em em mai a a zo em avang hian an ṭam tui hang te pawh hi a tui bik a ni a zo tha a hang tui em em mai a ih hei mi phai deuh ah te hi chuanin an ṭam hi a hang lutuk lo a heng helai hi chu a zo em em mai a kan piah lam ram saw mi tlangah te phei saw chuanin buh te pawh hmin thei lo saw lai ah te saw chuan tih vel te kha a ni thin a eh hmin tha thei lo khawp khan chutiang khawp chuan. A sang a ni mahse helai chu hei a buh te hi a tha em em mai a helai chu hniam deuh bawk a a zo em em mai a an ṭam tui hang te pawh hi a hang bik zual a ni a rawn tem ve rawh u ah in hrethiam mai ang a han bik zia chu umm a mamawh viau in awm ei chak ve viau in awm pawn ka rawn thawn thei ang chauh comment na lamah te pawh khanin lo sawi ula ih chalrang an ṭam tui bik zia leh han zia te in lo tem ve kha kan an duh a chutiang tur pawh chuanin comment section ah te pawh khan min lo comment ula a tha awm e a lawm awm lutuk e ka lawm lutuk e aw helai hianin hei kan hi hian an lo hlui a en chak deuh a kan han fanpui lawk dawn a ni sangha zakua sawmkua pathum vel an lo kha a nia helai hianin kan peng chho in ka hria tia a mitthla velah a la chiang viau a niang helai hi thihkawn thlen hma kha a ni a kan han en pui lawk dawn a ni. I chiang maw helai hi a ni tih chiang maw i daw buh ban hmun a nih helai hi. Buh ban hmun a ni a i daw a ni aw a chiang maw um he ni ngei hmel a thlir zel ang aw Kawng kawng chu la inlai lo a maw chu tih lai chuan. Lai khu kawng pui khu la inlaih loh vangin khu ti khuan in la nei tha lek dawn a maw. A ni ngei maw? Chhawhpui lawk teh ang a. E khaih a, i va inpe zeuh ang reng dawn ve. Umm. An chul an chul vel kha ni vangin an no hei thawh pui tawp angai aw kan thawh pui tawp ani hi thawh pui vel dawn ani hi tuka lo har ani hi nge mahni chul hlui kan tho tawp mai hei aw e khaih a kiro e e e e khatiang tak kha chuanin an tho chak vak tawh lo nga tunlai mi ho chuan a Hmalai hnathawh dan ang deuh khanin han dek sawlai vel teh. A thar em Nia an tan thei hlei le a hnim deuh hlek a maw hnim hi chu um e per sung sung mai a a per sung sung tur a ni tawp hetiang hlo thlawi chu um nia an thar ve a ni hi aw Tiang lo har hi chu thawh sawt a har em. Hei vawm kur te nia maw. Hnim khang kha enge kha lai mi kha. Lai hei vawm kur ania hei semei bawm. Semei bawm. Hei hi leng ser ania. Hei leng ser. Aw. Chuanin leng ser hei leng ser ku. Helai hian hei an hling a awm a. An hling. Hei hi nu beng chah ania. Hei hlo ar lei. Aw. Chuan e hlo va tam ve helai chuanin a chikim hle a ni maw? Aw te awm tel a. Um party te pawn thei a ni maw kha party Daniel ni awm tak te. Um aw hei party ni bawk a. Aw aw e um um an lo har ngan ngar hle mai a. Ani hi a thlawh ve theih a chei ve fe chu ngai dawn a ni maw? Chei ve fe ngai a ni. Um um tunah hrei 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 tel lo a thing eh dan. e tikhan e e a va tha ve tikhan i sat thlau a ti mai a ni maw a va tha ve hei lo en ve teh u thing hrei hrei pui tel lo a thing eh dan a ni tunah hian awlsam lutuk Hreipui te lo thing leh dan tunah tikhan ep dawn chiah umm engtinge eh dawn lo en ang hreipui tel lovin e e e tikhan phel ve mai a. E a va tha ve leh zel a. A eh thar kha chu ziawm tawng. Mung an tui a nia hei hi. Aw veng awm lai te chu hria ngat se chuan a neih duh ka ring lo chu. Chuti lo, ngaw an sawi tem. Roa te chuan min che pa teuh lo e. Maw veng awm lai zawng zawng kha ka hre tawh lo e. Sawmkua leh engtik kum ah nge kua khat nge kua hnih velah in insawn chho a kawn vengah. Ai hnu lam daih ni. Ai hnu lam daih maw? Ni lo. Ni lo. Kuan het het mi ui ka hre thiam lo. Kua nga vel helai neih pawh kua thum alawm maw? Kua thum ah khan kua kua thum ah niang kum tawp lamah niang. Aw A chan chu aniang. maw i ka. Ma fe ko fe fe kawnga tlema kangvar kangvar min velah phei chuan hei lo ah thlai la awm lo a chawhmeh tur hi maw? Fe kawnga kal hianin a chu mite chuan chawhmeh an fun tha deuh ang a tia lawm a tum Power awm lo. Ka ta te kha chuan. In zir nghah lai niin ka hria. Aw zir nghah lai ni e. I ka ta te kha chuan Zem an te pahnih leh Siam Kima hi chu ka lawm an duh emaw duh lo ila lawm ve tawp zel a. Upa hlira kha chu inneih zawng tak tak mi a lo nia mahni. Tiang vel lek lek ah hian ka che. Maw wel si, U hlira nen kha chuan inneih zawng tak tak mi a lo nia. Ha munga an tui awmzia kha sawi fiah lawk angai le munga an tui aw ki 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 an la phawt la munga an tui kha e aw hei helai hei vawksa ni lovin aw munga an tui ani hei hi khulai a var lai vel tak khu munga an tui ania chuanin enge munga an tui anih dan tak lai kha sawi fiah angai. Tunge sawi fiang le? Marawn aw, muan tui an sawi fiang. Sawm sawmkua leh engtik kum nge kha? Hausak nei sawmkua pariat. Sawmkua pariat. Sawmkua pariat kumah. Hausak Chalrang hausak ram kan nei a maw? Tah chuan dai theu ala nia, ran hi ala zalen a. Dai kha theu langa mipuiin dai kan theu a, tah chuan kan khawtlang hruaitu ten ruai an buatsaih a. Khan sakei thing ham kawnah ruai an ṭhe a, tah chuan a tui hang an rawn sem a ni. A munga kha, a munga tak kha. A tui hang an rawn pe ve dawn khan a kei chu tui a ngai lo, a thau awm chuan a tawk. Hei hi an tui a ni mai a tia thau kha. Chu atanga munga an tui tih lo chhuak a nia. Vawksa thau hi munga an tui. Chalrangah chuan an lo ti ta a ni. Ani a thau awm chuanin an tui hran a ngai lo a tihna a ni maw ber mai ina. A thau awm chuan an tui hran ngai ti lo. An tui a ni tawp. Tin munga hi amah hi Burma lam mi nia. A hming hi a sawi dan chuan Lalroliana a tia. Mungliana a nia mah hi. Enge Lalroliana i nih chhan an tia mung tih chu ro tihna a nia tia. Aw a ni maw. Ro tih teh sia mung tih. Lalroliana Mungliana chu Roliana a ni ta. Nia ka hming ah pawhin ro a tel a. Ro Changliana ka ni sia. A mung chang lian a ka ni ve. A ni ber mai maw. Kan khua chuan vawk thau kan nei lo. Mung an tui ni mai. Chalrain vawk thau kan ti ngai lo mung an tui a ni tawp. A tha e. Lian zet chu mung an tui kan ti ta. Mung an tui hi tunlai hian a vang do ni maw? A chalrang a vawk a pul a hei vawk zahnih chuang zet. Zathum dawn kan suak tawh a. Chu chu. Vawiina kan ei tur pawh hi. Mung an tui vang ta tunah chuan. Aizawl lam pang atanga rawn ken chho nia hei. Chalrang khuah hian mung an tui lei tur a awm lo ang. Chu vang a ni maw sawm kalin awl em e. Mung an tui vawiin hian a awm tih ka hre miah lo a kei chu. Voi khat chu a nu khan a rawn chei ve deuh ni nia lehlam lehlam hi a rawn tlawn kak ve ngei ang hi a kir ang reng deuh bawk si an pa chu kan khua chu ring ball pet chu ka thiam lo ka pet na em a ni a pet na lo mi te dei bulah lo sawi thiam tawh a ni ball ding tawrh pet ah chuan ai pet na an va kan khua phei chuan an la awm lo plate pawh awm ang aw heta i uziam a la chuan a plate plate nen tiffin nen kha bel thler khat an bel awm bawk a aw hei heta i plate awm bawk a kha in kim chiah lawm aw Vala kan buh chu la tha dawl a ni aw. Nia pangngai phian mai. An chaw fakna tur changel hnah kan lang e. Mai an kha lo thlak tlem deuh ang em? Mahse mai an kha kan ei chhan ber a ni lo tawh rawh. A mung an tui lai tak kha nia. Mai an te hi chu a a seh hmeh kha a ni mai a. Malta junior lam pawn rawn. A thlam nei tupa pawh bung ve dawn tan e thlam pawh nei nuam e thlam hi a nei tha khawp mai a nei zau khawp mai mung an tui lam mung an tui aw le Chaw hi ei vak ka tum hlei le. A tui hi nge. Esa esa ti tha vek a. Hei chaw fa ka nia. Lama fa ka nia. Chaw hi an ni lo maw chaw fa ka nia. Chan chan ro. Chaw nei tlem a ni kha. Tho awm ni aw. Ramah chuan tho in ten awm vawm vak lo tawh. Tui dawn em. Aw. Aw. Nang ni pahnih eng a in thut dan kha awm zia le rek in khup in kan ve ve bawk sia unau ni awm tak te pawhin hi la he tawh in ang ru viau um a kei chu hmanhmawh a ka ei chak a maw kei chu ni ni thum ka ei zo mai ti khawp ni pawh A dang zak ang kha chu. An chhungte a ni. Nia aw. Kan in ai in va ho ve. Nia an an in in sum an lo maw. Rawh sum lo tur kan awm lawm tawh rawh. Hei chaw hi lo thei miah lo tawh. Chaw ka ei thei vak tawh lo sa hi. Aw. Hei ei tan ang e. Um tan dawn chiah a ni. Nia mawle. Ma ro chu ka ri an beisei pha lo tlat. U Ziam chu ei thei deuh ang. Ma ro ai chuan. A hei chu ei zo thei em em a. Thei tawh lo. Thei tawh lo a. Ka ei pui dawn che ni aw. A pahnih ka ei zo dawn nia. I tu cha sela kha. Tai po. Puan te vi ka ka tho a tia. Ain puka prang lo tho ma. Vok te ngi ka. Tho ruk mai a. An ni kha chu in hnial khan zawng reng reng an nia. Kan ti ve chin te. Ma. Ma hei kan ken kha ni an ni lo. Aw an ni kha. Ka nu en ila pawh le. Ma ang kha ka ni ta. Pawnah chuan awm ve hrih lo ko. Chuan eng lo ah pawh awm awm. Munga munga an tui tih lo chhuahna tak munga nupui thlengin a ei thei vawksa chu maw. Munga a ei thei zawk an maw. Ha vawksa kg hnin lei a amahin lo ei zo vek mai a. Mahse ei zo vek a an tia kg khat a bawk a ti e tia. Kg khat a bawk a ti a tih kha maw. Tam tam deuh hlek bawk a ni tawh. Thau zat veng a innuai ang. An pa nau nena intih dan tak kha chu sawi vak pawh chi lo. Pawnah awm ve hrih lawk ula. An inah te khan kan riak nasa ke ni kha chu. Aw Ropuia nen Lianzar nen kan pathum zawng inzui nasa maw. Ma Ropuia maw. Ropuia lam tang lim a tih kum te kha an inlawm kum a nia. Lungphum neih kum. Bu leh bu lo pawh sawi loh tih vel kha maw. Kan fe a haw ro min ti rup mai a engin Zapak khama he leh ma sawma leh ruat ruak thiang a in zar a ropui a ka duh tawk riau meizial kan lo lehkha kan lo nei lo a kan meizial lehkha kan lo nei si lo kan la zu lo si ka puar neuh neuh hle mai lehkha mah lehkha puk tur han dil rawh kan ti a kha ha lo keng pah rawh aw tihian aw sar hei chalrang sar nia ei ve dawn a ei ve dawn chan tlem lai deuh khanin chengkawl leh kaikuang leh sangha kan mukbang tawh a tualte luiah tunah mung an tui aw mung an tui mukbang Kei chan ve bawr chu ei tawh a, ei leh ngei tur a ngai la kei chan ve vel. Hei Pu LC a, khan chu hei Pu LC hi quintal khat leh tlem a nia. Aw saw, aw a duh duhin a zo, a chawi zo. Hei u te ani hi patla lehlamah dah ta ila a lehlamah hi pu LC hi thlak thut ta ila chuan a pute hi chu a per chho sang khawp in a rinawm a inkawm ngaih mahse hei pute hian pu LC hi a ball a ball a tir kual reng a. Channel nei tu pa in ang aw. Mukbang. Eh, chalranga vawksa a tam lo. A sa sa kha ei la. Mai ang kha chu. Ni tlai ah pawhin hmeh leh lo ang tih kha sawi theih miah lo. A hnungah hian saw belh tur alawm. A bel ah khianin khi khi ta bel ah khianin a chanve chu la mawi deuh hmawk ang a. Vawksa khian. Ka thei tawh lo sawi chu. Alu alu bai pawh la awm a. Ka ring lo a. I thei chuan ka chawi ang. Aw ka chawi. Eng eng sa. Sangkhat in dah ngam em? Tlai ah lo kal rawh aw. I i tawh theih chuan. Thei hi maw? Aw. Kan kai ang aw. Ka vang lai ni se ka hawn ti teh luai. Vawiin i zawh chuan vawilah tu maw ber kuhva leina kan pe ang. A kuhva leina ti ringawt. A ti chu ha thin thei tlat tawh. Ka i ngai lo tuk ani sati. Vok bikah chuan maw. Ngaw rawh hei tak hi. Hei pu thlanga. Thei nge pawimawh mi. A zal rang ah chuan VC secretary UMS secretary tih vel te. A ziak tu lian lam lo ni deuh vek tawh ania pawl hrim hrim ah MHCP tih loh chu. Hei an sar hi a thlah tu te atanga vawk thau ngam fit khat bialin vawksa vawksa thau fit khat bialin min fit khat a chhah in min hual chhuak vek se ka ei ka chhuahna khawp ka ei kaw thei ang ti chin an ni an thlah tu te lam hi aw hmui a va peh tawp in. A pate a ei tam a la tluk lo a hei kan hotu pa hian a pate hi chaw hi ka hriat tawh chu la tam ber ang vak ila lang thei nge tia he lai thleng vel hi tih Chaw kan ei zo a kan haw leh dawn chiah a ni. Channel te milo thlir sak tu te chungah lawm thu kan sawi a like share and comment leh subscribe te kha milo tih sak zel turin an rawn sawm chauh a ni. Ruang vela oh bye bye ule ừ Oh bye bye râu lên bye tay đi. Ừ. Ừ bye. Helai hi Sakei ting ham kawn kha a ni a tah hian khi khi a chung zawk khi Riangtlei leh Vangtlang kawng kawng hlui kha a ni a chuan helai hi kawng thar Riangtlei leh Vangtlang te kawng thar a ni a chuan he lamah hianin Raifan kawng kan tih kha a awm a lai hian kawng thlur pali a awm a pali he lamah hian a awm bawk a chu chu kan zawh phei khaw hlui kawng hi kan zawh phei lawk dawn a ni lai hian kawng thum tia hmuh theih sawn a peng a helam hetia kan kal pheina tur hi khaw hlui lampang kawng chalrang khaw hlui lampang kawng a ni a khaw hlui kawr te kan va en zuaih dawn a ni khaw hlui kawng hi ti hianin motor te pawh lut phei thei tawh a khaw hlui kawr kha kan thleng phei tep a. A chhak khilai ngaw chho vel khi zo thei huan a ni a branch yma Chalrang branch yma ina a humhalh ram leh a enkawl mek a ni a tikhianin ngaw te pawh kan neih belh chhah zel dawn a ni helai hi khawhlui kawr kha a lo ni ta hetiang thlang lamah hian a luang a helaiah hianin sangha dil te a lo awm a sangha te hi a awm ang em aw sangha han hmuh tur te han awm se aw sangha te pawh an dah a tui chu fim tha hle mai ka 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 hi ni a helai hi khawhlui kawr kha a ni chuan kawng hi kal tlang phei zel a saw lai deuh ah sawn motor kal. Theihna chin kha a ni a helaiah hian check dam te a han siam a focus hnuai atangin tui pawh tha khawp mai a in hmuh chuan khitah chuanin tui chu khi luang ri har har mai a chakai khawrh a hun hrih lo si a khawrh lo mai ang a. A thianghlim khawp mai tui hmuh va nuam em. Sangha te pawh hi an dah a amaherawh chu a la lian lutuk lo aniang. Hei. A va la rei ve. Ka hmet tawh na. E e.